Pu Suba, Parvatui, thil tawn in ngaithla leh teh ang. A ngaihnawm thin hle mai. An thil tawn te min rawn chawp suah sak thin a, a lawmawm thin e. Tun tum chu lo vat ramriak thil tawn te leh thil chi hrang hrang kan ngaithla thei dawn e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Suba chibai le. E chibai le. Inkawmna hun kan han nei leh thei a, hei buh seng tul te kan kal liam a, hun tha min rawn pe thei a ka lawm hle mai. A, kei pawh ka lawm alawm, hetiang te ka lo tawng ta hi ka rin phak bak te ania, a lawmawm pawh ka tia. E, a lawmawm lutuk e. Pu Sangtea, aw Pu Sangtea Saithah khan i chanchin hi min hrilh thin a, e, inkawm a tur pawh hi i ngah ka ring a, a marawh chu a pa inthup tak mai ni tih te hi ka lo hria a, tun tuma kan hriat chak chu maw? Tlang sang rama i thil tawng atang khanin kan tan mai dawn ami le? E, ni e mawle, a hei, ni e. A thil tawn hi a ka ngah em em chuang lo va. Marawh chu a han tawn tu tan hian chuan sawi hrehawm te pawh an awm ve thei a. Aw aw. A dawt a niang a tia mi na ngaih theihna tur te pawh a awm thei a. Marawh chu han tawng ve sela chu e a ni maw tih tur hi chu a awmin ka ring. Aw aw. Chuanin tlang sang ramai thil tawn kha a bul deuh hlek atang khan min hrilh chho dawn a mi? A, hei tlang sangah khan ka vawi khat chu ka thianpa nen kan riak a maw? Umm. Ka thianpa kha dam lo a haw san tawh ka tih kha. Umm. Khami zan khan tlang sangah ka riak a keimah in. A, thenkhat fiah lo tan chuanin ramhawi sawiin kan sawi maiin ka ring a. Umm. Marawh chu kei chu ka fiah ta fiah lo kha chu a eng eng emaw te pawh hi lo awm thei ka tia. Chu ka thianpa haw hnu ruah sur nasa lutuk a maw? Umm. Chu tlang sang an tihah chuan sakhi ka kap a, ka tia sakhi ka kap zo kha sakhi ka chan zo a, ka chan zawh hnuin A tuk kha ka ram chhuak leh a zingah buk buk mumal pawh nei lovin tiang ka khawsa tawp mai ni ramhnuai palai lengah. Khai aw a bawn ve le. Tar tiang kum hi ka sawh hliah a thi beng a engemaw min han chhem lutuk loh nan ka tia. Chutianga sawh tawp chu ka nia, tiang ka tlai var a zingah ka chhuak ta maw? Aw. Chuan vanlei a siamin a ngalpui kha ka kap hlauh mai a zingah khan. A va lawmawm dawn ve le. Nia, chu ka phur ta nei keimahin vawi thum lai kha ka kal a. Tikhan ka thiar zova khua tlai ta mai sia maw? Chuan ka chan zova ka rep pai meuh kha chuan khua thim kha ni ta mai a. Tikhan khua thim hnu khan ka rep a, a hil ta ang a hil vel tan tawh tih khan ruah rawn sur ta chiam mai a. Aw, buaithlak pe le. Khatia ruah an sur kha a a bang thei reng reng si lo ruah kha maw? Khatia an sur tak tak mai kha chu a puan pakhat ka keng a, hemi kawmawl an tih ang deuh chi hi. Chu chu a chung atan hian a sur laklawh lai khan ka zar a. Tihian a a sur bang thei bawk si lo puan te kha chu a ruah ina khatia an sur tak ah kha chuan engmah ni vak bawk si lo a far tlik tlek mai a maw? Umm umm va hriam dawn ve le. Nia an far a khami lai tak kha ka mei chhem zawng zawng kha mit an an mit zo ta vek mai sia maw? Umm. Tikhan khami mei an mit tak ah kha chuan Hei, hmeichhe nui ri, mipaina tawng thum bal bal anga khatia hmeichhe nui ri ang deuh khan ka hre ta. Hei, mipa leh hmeichhia inchhaih ang deuh te hian ka hria maw? Kha kha eng nge mawn aw ka tia mak ka ti lutuk a. Min ko tur nge aniang a, eng nge ni aw ka tia. Chu chu ka tho va, light ka la a silai nen. A min ko tur te an nih kha chuan kawng te khan lo hriat loh palh ang tih ka hlauh avang khan tikhan ka chhuak ta a ni. Tikhan engmah thawm ka hre bawk si lo va, a nakinah khan chuanin a rawn nui leh hak ang hian ka hre thin a. Hnai te nih te khan ka hria, a changin hla deuh nih te khan ka hria maw? Tikhan hnai deuh nia ka hriat lai tak khan ka torch light khan kan en chhin ta a ni. A kuhsi kha lo nia. A va mak ve. Nia a nu hur hian nia. Khatia an inchhaih vel hemi a paina an pawl tur vel kha maw? Aw aw. A nu khan a hmul a ti pawk a ti khan an indin deuh uaih uaih thin a. A va mak ve aw ka tia ka en reng a an tlan chhe mai si lo a. Umm umm. Tikhan a nakinah kha chuan an kal kiang ta. Khang te kha ramhuai sing Ka sawi hman tep a, en fiah lo ila chu ka sawi ngei ngei ka ring bawk a maw? E, a ni ve lutuk ang aw aw. Aw. Tin, keimah tawn tawhah chuan ramhuai hi thawm hi chu ka hre ngun khawp mai a. Umm. Amaherawh chu a tak hmuh tur hi ka la nei ve lo a ni kei chuan. Aw aw. Mi hian ramhuai hmu te han tia mahse han in awi sak lo chi kha ni lo va, a hmutu te an hmuh miau si chuan. Umm umm. Mahse keimah tak hi chu ramhuai chu ka mit ngei hian chuan sawi tur hi ka la nei tlat lo a ni. A nih leh a thawm aw a nih leh a thawm i hriat chuan maw? Umm. I lo awm ang chi hian i hria em? Aw hria e. Chu chu a bul deuh a bul deuh hlek atangin min hrilh teh khawngaihin. Ramhuai hi maw? Aw. An hnathawh kan rilru hi a hre ve aniang ka tia. Tum khat chu Khu lendelh chhuah kam kan neih kum khan maw? Umm. Khami kum khan sangkhat zakua, sangkhat zakua bi pawh sawi dawn ila, sangkhat zakua sawmriat leh paruk kum khan nia maw? Umm. Khami kum khan kan naute nen pali lai kan nia kan riak a lo va tur. Khatia kan riak kha khang hun lai khan nawngsawna tih vel kha chhuak a ni. Umm umm. Heng lai Mizoram ah chuan kan mit chuan kan hmu lo na mahse tawngkam ringawt kan dawn a nia hei mi enge ni kal ten la thisen ten la tih vel khami thawm kha kan hria maw? Umm. Nawngsawn a chhuak a chuti kha ti tih kha a insawi theih na mai mai nge chu ka hre chuang lo a chumi tum chuan kan riak a chuan duty kha kan insiam a ni. Umm. Silai kha pahnih kan kawl bawk a. Zan dar 12 hnu lama lo kal chu eng ang mi pawh nise kan hmel hriat lo chu tha a phum bo daih tur tih kha kan thu tluk a ka ni tawp mai a ti kha kan ram hluah khan kan riak bawk a. Umm. I hui si kan ti mai a. Chumi kamah chuan kan riak a maw? Umm umm. Chu chuan hei a tir kha chuanin Hei, keini chuan dawr kan tia thenkhat chuan kawr ngau an tia maw? Khatiang deuh khan mau khan rawn zuang thla ri sang sang mai a. Khatia rawn zuang thla kha e, ngau hemi kawr kawr ngau an tih ang chi hi ni ang ka han tia ni. A kan ngaihtuahna ang ang hi ni deuhin ka hria. A rawn chiat dan kha maw? Ka ramhuai tih kan hre si lo va. Aw. Chu chuan kan riak a tikhan kan mu hlei thei lo, kan tlai var ta a ni. Umm umm. Khatia kan tlai var kha ah hei sakei a niang kan tih kha chu sakei ang khan a rawn che ta maw? A va mak ve. Sazuk a niang kan tia kan rilru kan ngaihtuahna ang ang hian a rawn che thiamin ka ring ka ka hria. Ramhuai hi maw? Umm umm. Mak khawp mai. Khatia kan riak kan mu hlei thei lo zingah buk kan la nei mumal si lo zingah khan ka pa te midang te an rawn riak lut ta buk kan sa ta maw? Tikhan buk kan sa a, tikhan mi sang chu kan tlai vat thak mai a, enge ni kan ngaih tuah ang ang hian a rawn kal a, enge awmzia pawh kan hre lo kan tia kan thiante hnenah khan an rawn riak rawn riak lut te hnenah khan kan lo sawi a. A va mawp ve mawle an ti a. Tin, kan naute pahnih kha maw? An mu nghet lutuk a. A chhip samah khan phiat an thut tir pawn a rei lo te a mu thlu leh mai a maw? A va mawp ve, a ai kaih hi em? Aw, sakei ai kaih hi chutiang hian a awm thin an ti a, khang te kha an sawi zui bawk sia. Ramhuai tih kan hre bawk si lo a. Chuchuan a hnu chuanin Hei ka pa te midang te an rawn biak lut a, engtin mah thawm a awm lo. Chu chu Mizo pakhat Pu Dawnga an tih chu chu a rawn riak ve ta a ni kan zingah chuan maw? Aw. Khatia rawn riak kha a mak ka tihna em em chu Kristian chu kan ni tho a, mahse kan rinna hi a da zat leh zat lo hi lo hre deuh mawni aw tih ngaihdan hi ka nei ta. Chu Pu Dawnga an tih chu mi awm chhung chu Engtin mah a rawn che lo ve reng. Tu dawngah kha haw chho a, i lo van riak zan hnih nge zan thum awng a rawn riak a maw? Khami an haw chho a, chuan ka pa hovin kan riak a. Chu chu kan buk thlang lawk changel hmun a nia. Tichuan changel kha zanah kan chawi dawn vel khan An kit a maw? Ekhai. Mi mihring in an sat ri fak fak ang hian an sat a, a kit thlu ruah ruah mai a, hemi a bul kan sah chhum tawhna hnu a bul leh ah khan a inva thum chiah zel a maw? Ka pa khan eh kit zo vek a a ti a, enge chu chu ka pa hei hi enge awmzia ka ti a, ramhuai nih kha. a ti a. Chu chuan, E, ramhuai chiat dan chu a va mak ve aw ka ti a. Chu Kristian a nih leh nih loh te hi hei nge ring rinna lamah i a tak tak a ring leh a tak tak lo a ring hei ring tak tak si lo maw Kristian ni ve si tiangah hian a lo inlar duh deuh mawni aw tih ngaihdan kha ka nei ta. A dik ve tho ang chu chu. A mak ka ti khawp mai chu mi tum chuan. Aw aw. Chu ka mutna lampang bang te kha rawn chum a te ka pa in maw? E khai aw. I ha a engmah i hre tawh lova te kha mi han tia zingah khan min hrilh a. A ka pa ka hlau tawh hleinem kei pawh. Ramhuai tih ka chian chuan ka ti mai a. Mahse ramhuai tih kan chian loh vang khan zan khat kha chu kan tlai var a nih chu. Umm a nih chu va hreawm dawn ber aw. Nia. Ramhuai chu chutiang chu a hnathawh dan chu. Amah chu thenkhat chuan hei insualpui te a eng eng emaw te hi a lo nei tawh nual te pawh an awmin ka ka hria maw? Mahse chutiang chiah chu ka la tawng ve lo Pathian khawngaihna zarah. Chuanin hei kan inkawm a a tir lama inzawm tak pawh a nia. Sa hi engzah ngei kah tawng le? Sa hi tunah kan thiante nen hetah an lo leng a, an ni pawh kha ka sakah zat chiah hian la hre lo deuh a. Aa, ziak a chhinchhiah ni lova, za 20 hi chu ka la kai lo deuhin ka hria. Aa, hei tih hi ka dinhmun a ni tawh a, za 20 tal hi chu kah kai hrang ka duh si mawle ka ti a, Ei kap kai mai ang. Second chang tu tu la te ka thian ten maw. Za 18 chu ka kap tawh in ka inhria. E khai chi kap tam tawh lo par va te chu kap tam ber ball in ang a. Ai ni lo ve. Chu tu sawng hnung an tih hi maw. Kan pasal tha ania ani hi a kap tam. Ani hi zahnih bawr vel a kai a maw? Zahnih chu ka kap kai ang a a inti ve a, mahse tunah hian chuan min boral san tawh a. Va pawi ve le. Ani hi a kap tam ber. Ani tak chu. Ania, mahse ani pawh hi sakei tih te hi chu a la kap bik lo a. Chuan hei ram lama thang chhuah tur ang chi hi a la nei ve lo hrim hrim a ti mai ang maw? Aw aw. Ram sial tih vel hi la kap lo in ka hria. Kei pawh i thang chhuahna tur chuan hma bak ko deuh mai ka la nei a, engtikah mah ka kah hi ka ring tawh lo bawk a, ram sial hi ka hma bak a nih chu. E khai aw chu. Ram lama thang thang chhuah tur chuan a bak kha chu ka kap kim. Ni thang chhuah tur chuanin ah Upa te an sawi dan phei chu Ramsial a nia, Ramsial ah pawh tumpang kher an tia maw? Chuan i savawm a nia, sazuk a nia, sakei erawh hi chu a tel luh thung ning ka hria. Chuan muvan lai, chuan runga an tih vel khang te kha kah kim vek a ngai ta a ni. Sakei a huam lo va. Chutiang chu kan pi leh pu te sawi dan a nia, ram lama thang chhuah tur chuan chu chu a ngai a tia. Mahse chu keini pawh pasal tha chu kan nih rualin mahse pasal tha tak tak kan la ni lo tihna a nih chu. E chu. Thang chhuah kan la nih loh avangin. Ramsial chu kap la pasal tha hi ni mai dawn. Aw chutiang chu. Ka ni thei tawh tur ka nia mahse ka kap tawhin ka ring si lo mahse pasal tha tak tak ka ni tawh lo tihna ang a ni ber chu. E hei pasal tha tawp khawk chu ni tho lawm. Umm mahse ka hma bak ka ko em mai ka kah pawh hi ka ring tawh lo. A vang tawh bawk sia maw. Tlangsang ram i tih ang khanin sa hi engzat vel nge kang? Tlangsang ramah hianin ka kap deuh mual mai a, mah chu a zat chiah ka sawi thei lo a ni. Umm umm, hal chang te ka thei. Tlangsang te, hmun te tih te maw? Umm. Chuan mar lam a awm bawk a, tut lam a awm bawk a, chuan vahna hi chu kan ngah. Umm. Marawh chu chumi hmunah chuti zat, chumi hmunah chuti zat tia ziak a chhinchhiah ka nih loh vangin a zat hi chu ka sawi hlei thei lo a nih chu. A kah chu ka kap deuh vek a, hei a mual hran hran ang chiah chuan maw? Hei. Tlangsang ramah khanin ngal chang i kap tawh em? E kap e. Tlangsangah te chuan a chhui a chhui pawn ka kap tho a, ngal chang hemi ngal bal an tih ang chi te hi chu maw? A chanchin hriat a chak an dawn. Hei pasal tha ro khum an tih hi hriam aw mau bawk emaw kha le amah kha le. Aw aw hria. A man a sawi a. A hming chu ka hria. A dik aw a dik hi ka ti a maw. Ka pu engtin nge maw sa hi kah theih em em le ka ti a ka zawt a. A lasi zawl te nih te khan an sawi chiah tak tak emai ka ti a. Hei zawl lo hi ka ti a maw. Lasi zawl chu ni lo ve mah chu hei sa reng reng chu nang pawi kap thin a, nang pawn chinchang te chu i hre ve in ka ring a tia min tia maw? Kha kha a rim hi ni ber a rim leh thawm a tia maw? Heng nghalmal te phei chu bond chhungah hian tikhan a kal kual ta a zigzag a an lut te hi. A bawk dawn tawh e te ka han ti a, ek te hi ka han khawih a, a lum em a lum lo em, zing a mi ni em tih vel thleng khan a ek te kha kan khawih thin ni. Tikhan a bawk hnai e a bawk dawn a, tikhan a zik zak tawh chuan a bawk ngei dawn tih ila a sual tam lo va maw? Tikhan a zik zak a tikhan mahse a bawn chhung tak takah thenkhat chu an bawk tho a. Amah chu a tlangpui chuan bond sir hi ni deuh zel a. Tikhan bond a kan luh kha a hnu hetia zigzag a kal khami lam hawi chiah hian a bawk thin a maw? An mal hi. Khatah khan fimkhur lo ngai ta em em mai ni. A zigzag tawh chuan. Tikhan thenkhat chu hei ti ngai vak lo tan chuan bond a zigzag a luh tawh kha chuanin I hmuh nghal mai theih tur ang te khan an veh ta. Mahse kha kha hmuh theih mai lo bawn piah pawn hrul si ah maw? Tiangah te hian lo bawk thin a. I nghalmal hi an lo fin khawp a. Tikhan a hnu ah mi sa hlauhawm pawh ni se khami hnua kal a nih hrim hrim kha chu a lo hmu thei dawn ta a ni. Khatiang khan an lo fin khawp mai sa hi. Tikhan an lo bawk a, an lo hmuh kha chuanin an tlan chhe mai a tikhan kah hman lo fo thin a maw? Chu chu pasal tha ro khuman min zirtir ve a ti mai ang. Chutiang chu i veh dawn nia. Sai chan pawn i rim ber kha fimkhur la tia. Chutiang chuan min hrilh thin a. Chutiang chuan ka tia a lo dik deuh tlangpui ning ka hria. A nih, ngal chang chu lei atang tho in kap mai tihna a mi? Aw, ni e. A hlauhawm duhawm ve. A, hliam a nih loh chuanin chutil tukin a hlauhawm mai lo. A hliam erawh hi chu a hlauhawm thung a maw? A, tikhan a hliam lo hi chu chuti maiin mi hi a bei vak lo. A hliam erawh hi chu a hlauhawm a. A. Ngaw reng hian lo ding a maw? Tikhan a mihring a rawn kal hnaih ve leh tikhan nawr thin a maw? A hliam i beih a hliam i beih chanchin hriat a va chak awm ve. Mahni khan vawi khat kha chu ka rawn sawi tawh khan ka hria. Aw. Hei ngalmal hliam hi chu ui nen bawk hian nuam a. Ui tel lova mihring ringawt chu a hlauhawm. I Sahliam hei sadang hliam nen hi inang lo a maw? Ngalmal tak te hi chu hei sarual te hi chu an ziahawm an ngho te a tha vak lo a ti mai ang maw? Ngalmal phei chu an ngho a tha bawk sia an lian bawk sia maw? Mihring tan chuanin a hlauhawm khawp mai. Hei hmanlai pi leh pu te pawn sakei hliam hi chu chhui rawh u. Sanghal hliam hi chu sui chhui chi ni lo. Khawk tih leh a rawn thlen hi a rual deuh zel an tia. A lo ni deuh tak takin ka hria maw? Umm, chumi chhui chanchin chu a dang deuh lek nia hrilh la, mahni a sei bak kha. Aw, khami kan chhui vel kha emi ka sawi dawn? Aw, aw, pawi lo re re. Kha kha, ni e, ah, thangawk A nia maw kha kha chu? Umm. Kha kha a mak khawp mai. A thang awk tih pawh kan hre chuang lo a. Na a ke kha chu a rek dup tawh maw? Umm. Hemi scooter brake ina a hrenna a hrui a chat a tikhan a hrui kha chu a pu reng tho a maw? Umm. Khami kan beih zet kha zawng a hlauhawm ang reng khawp mai. Hei kan thiante pahnih pathum kan nia maw? Tikhan ka han bei nia a hliam tih e a hliam a niang kan tia ka tan khan chuan a thi zek zuk tawh mai sia maw? A ke khami a hrenna atanga a la dam si lo khami kha a kal eng emaw vel khan a inti thi nasa. Khami ui nena khan bei kha chu eh ani chu tlang lo a awm si lo keini chu kan ti ve zung zung thei tawh si lo maw? Ani chu tlang fua fua kha ni mai a, ah hliam tih pawh kan hre mang lo re re kan thah hnuin kan hre chauh. Ka va mak ve, va tur fe ve. Eh khai khai, ramsa chuan tur a chhel bawk a maw? Keini te zawng ni la kan hre peih na mihring te zawng ni la. Ramsa nia leh ramsa zawng tur a chhel a, hliam tih pawh hriat mang loh hian an khawsa thei ni, hre thei ni an ni hi chu pui khawp mai kha mi kan beih zet kha zawng. Aw aw, tlan chhiat phak phak ka ngai ni maw? E khai, kan tlan chhe zak zak mai mawle, inti pasal tha hlei thei lo. Chu Pholung Seimi nupa len khang zar te pawh a fiah dawn che ni han ti maw? Aw. Mahse tlan chhiat ngaihna vak kha awm tawh si lo tui an ni sia maw? Umm. Kawng chen vel kha nia, khami ah khan theih ang ang khan ka insa seng ve ka han tia. Ui kha chu awm lo se mi seh ngei ngei ang khang te khan. Umm. Mahse ui a awm hlauh ta. Ui khan min chhan a ni ber mai. Chu ka thianpa kekawr te chu a nghawin a tai a maw? Ma va ni lo uai hman hlauh a. E kai kai mi seh mi seh ti ta mai sia. Ah. Hetianga kan khawsak takah chuan ah Aw rawl nen meuh kha ka han kei ka bei thla hei ha hei ha ka ti a ka han tlan thla mahse khawi lai nge a seh che ka ti a a hei ka kekawr ah a hmu a a tai a a kher vek ka ti a a kher tak tak bawk a tihian ka thianpa pakhat hnuhnung ber a kal Chumi chuan a lo kap hlauh a maw? Mahse a la thi mai si lo kha nge ka han tawng tak tak mai chu e. Mi a tun anga phone te nei tha deuh hlek nei la han thla han lai lo che a nei za thlak ngawt ang. Ani tak chu. Sanghal hiam hi chu a pui em mai. Aw aw. Tap sak a hlau lo tih ngawt chi pawn lo. A ni ve lutuk ang. Tap sak zawlah hian chuan han intawn loh hian chuan kan sawi huai thei khawp. Umm umm. Mahse tak tak han tawn hian chuan e rilru hi a danglam vek mai ni. E lo theih loh aw. A taka tawn leh tap chak zawl kha inang thei tawh si lo va. Ni e. Hei tunah pawh kan zirmi pa pahnih hi chu savawm hi an cho khawp a. Mahse in tawn loh vang mai mai ni ka ti thin a. An la cho reng mai sia aw han. Tawng chhin sela ka duh ngawt mai. Tawng sela chu lim nasa sa chi pawh ni maithei si. Nia. A duh ngawt chi ni lo. Hei sakhi hi i kap nual bawk a. Hei sakhi hi engtin nge i kah dan tlangpui i sakhi Sakhi hi chu a chan a chan chhuah te a chan a chan chhuah hi ka kap Deuh ber a maw? Aw. Hemi a ram tla tih vel te hi ram vahna te hmuh fuh chang te hi ka nei a. Mahse khami a ram tla hrim hrim ah hi chu ka kap tam lo sawm bawr vel hi ka kap ange maw a ram tla hrim hrim hi chu. Khami tih loh kha chu a chan a chan chhuah hi ni deuh mai hei Toyota te a bungbu tuai ram an tih te hei ah tinge in tih ve aw ka hre lo a phai thing kan ti mai a nuai vir an tiang chi tiang tlan te maw thlan vawng tlan te tiang te hi ka chang ngun ber. A nih leh hei sakhi kah hianin kha kha chu mak hle mai a han tih ang chi te i nei em? E nei e. Vawi khat chu maw? Kang fim an tih ah hian khua atanga hla vak lo ah hian ka chang a maw? Tawi tawn e ka chan. Chu chu a rawn chhuak ta pasal a nia. A rawn chhuak kha Thangte atang khan ka zuk en a. Ka kap nghal pawp mai a tikhan khaw hian in maw? An na lutuk nge nia eng nge ni pawh ka hre lo. A rawn tan thla ka lawnna kung hnuaiah tak hian a rawn ding a maw? Umm, va mak ve. Tui tawh ka lawn hma a tui tawh ka hmu kha a chhar a, ka lam hawi khan a chhar a ei ta mai a ka ti a. Khai aw. Va mak ve aw ka kap theh ta ringawt emaw le ka ti a, tihian ka zuk kap nawn leh a khawl zel bawkin maw? Umm. Tihian ka zuk kap leh kha chu a tlu ta a, a hma ka kah kha a kham phei zawnga ka kah a dar hnuai deuh hlek siah hian hemi a zak dawh thlang deuh siah khan a fuh a maw? A chu chu ei tho a? Aw, chu a rawn tlan thla a, a va mak ve aw. Nge tinge ka kah thelh ring la hnaih teh reng nen ka ti mahse a ding tho a, ka lawm tho a maw? A ka kap thlu tho dawn che ka ti a, mahse ka kah thlung hnu chuan chu hmun hnih laiah chuan Mupuina khawihna chu a zap eng lo mi chu a tlang pawp a maw? A kah hmasak ber chu. Chu a hnua mi kha chu a tlang zo ta lo a, a hnung zang vel kha khawih tak avang khan maw ka zuk chhuk kah deuh a ni tawh bawk a. Kha kha chu a tlang lo tikhan ka lawmna kum hrulah chuan a bawk thlak mai a tikhan a tui tawh rawn chhar ber kher kha nia mak ka tih chu maw? A mak hle mai a ni maw? Khami kha. Khatiang khan aw Sakhi-ah chuan tiang chu ka tawng tawh nih chu. A mak ka ti em em chu. Ni e, a na lutuk nge nia eng nge awm ngaihna hre lo hle bawk ka hre lo. Chutiang chu a lo a va mak ve aw ka ti a maw. Kap nawn ta lo la i kah hmasak zawkna liam A thi tho vang. Aw a thi tho ang maw? A a thi lo thih lohna chi ni lo. Hemi a zak tawh thlang deuh si tiang hi nia maw a nak ruh pawh khawih. A mak hle mai a. Umm kha ka mak ka tih ber chu ni. A na a nge nia ka ti ru. Nia a na lutuk nge nia eng nge nih pawh ka hre lo khatiang khan a awm ta ringawt mai si mak ka ti nia aw. Thil mak chu Sathiah chuan mak ka ti a maw? Umm. Thil mak tawp chu ni ve nih chu. A hei, tawng mawi lo em chu ni lovang a, kei hi a silai lawm ka ni bawk a bakah hei mi hnenah hian ka inhlawh peih vak lo a maw? A inhlawh te eng emaw te a nih pawn ka inhlawh peih lo a. Hei a tha anga han chhut tin entir nan khami hun lai kan ram vah hrat lai chuan kg ah 60 te a nia sa tak hi maw tikhan kg ah 60 te khan kan hralh thin a mi hnenah mi sawm inhlawh tar a cheng 6 a nia ka ram va ka vawi khat hawn hi kg 10 ka hralh chuan cheng 6 chu A, awlsam tein ka hlauh mai dawn a tiang chi khan ka chhut ve a maw? La dik ve chiah mai aw aw. Aw, a hei. Tawng mawi lo em chu ni lo anga inhlawhfa te khatianga ka tih peih tak si loh ah chuan eizawn nan hian ka hmang deuh a, Pathian pawhin mal min sawm emaw no te hi ka ti thin a maw? Amah chu tawng mawi lo lam chu ni lo turah ngai ta ila Pathian khawngaihna vek a nia ka ti a. Chu vawi khat phei chu ka mang ang lutuk hi. Chhungkaw chawm kha ka ni bawk sia, ka fate chhawk thei tu man la awm loh lai kha nia maw? Chu chuan tawng mawi lo em chu ni lo turah ngai lah retailer pakhat hnenah hian buhfai hi a bain ka dil a. Min pe thei lo chu chu Pathian remruat ah ka ngai a kei chu. A hnu chuan maw? A tir kha chu ka lung hi awi lo khawp mai a. Amaherawh chu Pathian remruat ah a hnu chuan ka hre chhuak ta Pathian hnenah chu zanah khan maw? Ka dil ta tawp a ni. Ka tawngtai ta a ni. Hei mi chuan naktuk ah chawlhni zan a nia maw? Chu chu chawlhni zan khan Ka tawngtai a tikhan mi chuan a tukah lesson phurin buhfai an la dawn a kei chu lak tur ka nei ve lo a ka hlawhchham ta der mai sia ka ti a. Tiang ka tawngtai a, ka tuk khan ram vahna tur rilru kha ka nei ta a, ka rilruah khan awm tlat mai a ni ram vak tur khan. Kan nu hnenah khan chhuak fun ta hei mi chu buhfai phur turin an liam sup sup mai sia. Kei chu ka phur ve dawn si lo a, ka ram vak awm e ka ti a. Ka tia Pathian hnena ka dil kha Pathian min chhan sak ah ka ngai a maw? Aw aw. Chuan hal mal sum ruk zet mai kha ka tap ta hleuh mai a. E, va lawmawm dawn ve. Nia, aw, saza an ti mai a, a ram hming chu maw? Aw. Saza nia. Chuan ka tap a. A chumi hnu chuan a retailer min pek loh kha ka lawm zia te pawh ka sawi ta tho a ni. Ani hian min pe ta se Pathian hi ka auh ngei ka ring lo. Amaherawh chu min pek tak si lo chuan Pathian hnenah chu ka dil ta a, malsawmna ama malsawmna mi pek tur khan tikhan Pathian hian mal min sawm sak ka ti mai a. Tikhan khami atang khan chuanin Pathian khawngaihna zarah vawi khat mah chawhmei lo hian i kha sakha atang khan chuan maw? Tikhan Pathianin mi chawi kang ka ti dawn nge nia, mi hmangaih ka ti dawn nge pawh ka hre lo, ka lawm lutuk a. Hetiang nghalbal sum ruk zet ni han pe mai kha chu ka ti a. Ka thiante hnenah pawh ka sawi a, mah chu a hming kha chu ka sawi lang lo mai ang a, mahse a hre amah pawh a ngaihthlak ve anih chuan a hrethiam vekin ka ring a. Amah retailer chungah khan ka lawm. Pathianin a retailer chungah hna thawk tlat tawh a, i pek loh tur khan i ama fel loh leh that loh vang ni lovin Pathian amah ka auh theihna tur khan Pathianin ruahmanna a siam a. Chu chu min pe ta ni se Pathian hi ka auh ka ring miah lo a. Mahse khatah min pek tak loh ah kha chuan amah ka auh a ngai tlat ta a ni. Chulai te chu ka sawi chak ang reng khawp mai a, mahni kha a tih chiang em tih chi lo nge maw te ka tia maw? E, a ropui lutuk kha kha chu maw? Aw. A chhan chu i. Ani pawh ngaih loh lamah a lo ngaiin ka ring lo a. Aw. Ka lawm. Retailer pawh kha, retailer pawh khan maw? Aw. I Pathian in hmanrua hmang daih nih kha. Nia, chu chu ka tia. Min pe ta se, retailer khan phal tak hian e ni em le han ti ta se, zanah ka mut dawn khan Pathian hi ka auh ka ring lo reng reng. Mahse khami mi pek lo atang chiah Pathian ka mang an zia leh amaina ka pe che a ni tih hriat theihna tur khan min ti a nih hi ka ti. A dik chiah aw chu chu. Chhungkaw lama eizawng chu ber ka nia khang hun lai kha chu maw? Aw aw. A ka lawm tak tak a ni aw. Retailer ina min pek loh te kha ka lawm. E lawm awm duh ngawt ang. Min pe ta ni se Pathian kha ka auh ka ring lo reng reng. Tinsa pawh hi kap miah dawn lo va. Aw kap dawn lo. Ka kal bawk lo nga maw? A Pathian hnathawh a nih hi tih hi a nachang ka hre dawn miah lo. Thalai kha Pathian ruahmanna leh Pathian remruat hi a va mak ve aw ka ti. Chuang chuan a tun tum hi chu a duh tawk phawt ila ni dangah remchan leh Pathian khawihna zarah kan la inkawm leh dawn emaw ni le? E, awle awle, i tawn hriat te ngaihnawm a, a lawmawm thin, kan lawm lutuk e. A, hei i duh thusamin ka lo hrilh theih lo che pawh ni mai te a, min hrethiam dawn a nia, zawk a na.